Thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum chu lung ti leng em em tu Mizote pawn kan lawm em em zia chanchin tawite kan ngaithla dawn a. Ani hi a la dang ve reng em? A film chan atang te khan hlawkna te a hmu ve reng em? Khawi lam mi nge a nih tih te kan sawi dawn a ni. A tawp thlengin min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak leh ngei ka beisei. Mizote chuanin zia kan ti mai thin a, a hming dik tak chu Nizau Tawma a ni a, Namibia piang niin Kung San tih pawha an hriat thin zinga mi a ni a, Kung ho hi Bushman tiin an sawi lar mah zawk a ni. Kum sangkhat zakua 44 vel khan a piang a, a pian ni leh thla pawh hi a hre lova, tin kum sangkhat zakua 44 ah hian a piang ngei em tih pawh a hre chuang lova ni, rin thu mai a ni a, amah hringtunu ngeiin a pian kum chiang takin a hrilh thei ngai lova ni. Kum sangkhat zakua 44 chu a pian kum angin an ngai tawp a ni. Zi hianin tawng chi thum lai mai nal takin a thiam a, Julhawn te, Ojihirero te, tin Swan tawng te a thiam a. Afrikaans tawng pawh hi a thiam deuh hlek bawk a, mahse a nal em em lo. Zi hianin Bushman ho chenna a chhuahsan khat hle a, a hma chuanin anmahni ho chauh chu khawvela mihring awm chhun emaw a lo ti ve thin a ni. Khawvel mite chuanin God Must Be Crazy a a chan atang khan kan hre lar ve chauh a. Kha film a a chan hma khan Zee hianin mingo pathum chiah a la hmu a. God Must Be Crazy film director chuanin a film siamna turah Bushman tak tak chang tura a duh avangin Zee te ho chenna chu a zawng chhuak ta a. Zee leh Bushman dang ho chuanin mingo tam tak an han mu thut mai te chu mak an ti hle a. Zi pawhin a hmain mingo pathum chu lo hmu ve tawh tho mah se, chutiang em em a tam chu a la hmu ngai lo va, pathum aia tam mingo an lo awm tih a hriat chuanin mak a ti hle a ni. God Must Be Crazy film director James chuanin Bushman ho zinga an kal tum chuanin Zia chu a langsar fal hle a ti a, a chhan chu a chezia ah te, a tawng danah te a danglam bik riau va. A hawi herah te chuan hotu ang mai niin a ngai a, chuvangin a film a chang tur chuan Zee chu a thlang ta nalh mai ni. Zee chuanin mingo ho tawng chu kawi khat mah a hrethiam lo va, a tirah chuanin a buai thlak hle a, enge film chu tia changin an han inhrilhfiah a, camera te chu an tan chuanin an vawikhat hmuhna a ni a, thil siam mak danglam tak angin an ngai a ni. Mahse, Bushman ho tawng thiam pakhat chu ruaiin tichuan a tlangpui an han hrilhfiah hnuah chuan film chu chang turin an inberem thei ta a, film chu an shoot chhunzawm ta nghal a ni. Zee hi God Must Be Crazy film ah khanin a changtu ve deuh ber a ni a, tin kha film siam nan khan sum hi an seng hnem ngai lova, mahse pawisa erawh an hai lut hnem thei hle thung a ni. US dollar million 60 aia tam te an hai lut thei. Mahse, a changtupa ber tia sawi theih Zee erawhin pawisa a dawng tlem hle thung a, US dollar 300 chiah a pek a ni. Chu chu mipui lamin a an hriat chuanin mak an ti hle a, fair lo an ti hle a, Zee chuan lo hmusit deuh mawn leh aw te an tih phah a. Mahse, a nihna takah chuanin Zee chuanin khatih lai khanin pawisa hlutna leh eng nge a tih theih engmah kha a la hrethiam lo va, pawisa a lehkha ang chi phei chu a la hmu ngai lo va ni. Film siamtute lamin pawisa thahnem tak pek an tum pawhin a awmzia a hriat miau lo avangin a la duh lo va. Mahse dollar 300 chu an pe lui ta tho a ni. Chu pawh chu a paih vel mai mai a ni awm e. Chu chu thil thlen dan a nih avangin God Must Be Crazy uana a inlan avang khanin hlawkna em em a nei lem lo tihna a ni. Mahse Director James chuanin God Must Be Crazy chu a siam leh a, Zee chu an mamawh leh tlat mai a. Zee erawh a lo aa tawh bik lo, pawisa hlutna leh a thil lei theih ang te, a thil tih theih te a lo hrethiam ve deuh tawh a. Tin, hlawh pek a phut ve tlat tawh a ni. Dollar sang chuang tal chu hlawh pek a lo phut ve ngei a. A role pawimawh zia leh a screen time tam zia han ngaihtuah phei chuanin a la phut tlem zawk a ni. Phut tamna chang kha a la hre ta chuang lo tihna a ni. Mahse, sang chuangah chuanin a lung kha a awi ve em em tho. Tichuanin God Must Be Crazy chu chu an han release leh ta a, a hit leh khawp mai a, mi tam zawkin Zee chu an hre lar leh ta a, sum pawh an hai lut hnem leh khawp mai. Ram hrang hranga miten Zee chu an hriat phah ta a, film star lar tak a ni ta der a ni. Amah hmuh chak a Bushman ho chenna hmun a zawng ngat ngat te pawh an lo awm a ni awm a. Tin Zee chuanin chumi a hlawh atang chuanin a nupui fanau te nena an chenna in tur sak nan brick te a lei ve a, tuidawnna te a siam bawk a, inchhunga electric a fit thlap bawk a ni. Bushman zinga hausa ber tia sawi theih chu a ni maithei an hun lai khan, tin a khawsak pawh hi a changkang pawl tak chu a ni ngei dawn tih a hriat a ni. A hnuah chuan God Must Be Crazy in China siam an tum leh a, Zia chu chang turin an mamawh leh tlat mai a, tichuan an va kal chilh a an va sawm leh a, Zia pawh chuan an sawmna chu a lo pawmsak a ni. Chumi ah pawh chuanin character pawimawh tak leh langsar tak mai a chang leh a. Chuta chang pawh chuanin pawisa eng emaw zat a hlawh a, car te a lei ve nghe nghe. Mahse a khalh thiam lova, a zir duh lo bawk a, driver a nei hrang deuh tawp a, a duhna apianga thlah turin driver chu hlawh neiin a chhawr ve ngei a ni. Chutia film star te a rawn nih chhoh tak avang chuanin khawpuiah te a kal ve ngei ngei a ngai thin a, hna pawimawh tak tak te a thawh ve a ngai thin. China te a zin a, ram hrang hrang a fang a, ram changkang tak tak te chu a tan chuanin a vawikhat hmuhna ang vek a ni a. Mahse western lifestyle chu anmahni khawsak dan nen a inperhsan em avangin hrehawm a tih chang a tam thu a Bushman puite bulah a lo sawi ve thin a ni. Mahse thil tam tak erawh a zir chhuak a, a hriat belh bawk a, chu chu ama tan chauh ni lovin a Bushman puite tan pawh a tha em em a ni. Tichuan Zee chu acting lamah a kal thui zel a, Crazy Safari tih te, Crazy Hong Kong tih ah te a inlan leh zel a, pawisa a hlawh chhuak ve zel tawh bawk a. Chung a pawisa hlawh chhuah te hmang chuanin inchhung bungraw pawimawh tak tak te leina chang te a hre ve tawh a, tin chhungkaw tan a hmang nasa bawk a ni. Bushman zingah chuanin a khawsak changkang ber pawl chu a ni ngei ang. Mahse kum sawm chhung zet mai chu actor anga hun a hman hnuah leh mi hrang hrang te thawhpui a, hmun hrang hranga a zin kual hnuah chuanin chutiang nun chu a ning ve ta a. A hma anga sa han pe leh vel mai mai te, ramhnuaia eng eng emaw han zawn khawm a, chutiang a thil zawn khawm hmanga thil siam chhuah tur han ngaihtuah leh vel mai mai te chu a duh leh tawh zawk a, a chipuite bula awm chu a duh tawh a ni. A tan chuanin hmun changkang tak tak te, kawr man to tak tak te, thawmhnaw inbel tih vel te chu a nuam ve lem lova. Kawr ha lova awm teuh teuh a sa han pel leh vel mai mai chu a nuam zawk. Chuvang chuanin kum sawm vel lemchan khawvel a luh chilh hnuah a bansan ta a. Bushman ho awmnaah chuanin a nupui panaute kiangah hun a hmang ve ta zawk a ni. Tichuan a sum neih bang te hmang chuanin huan zau tak mai, nuam tak mai chu a siam ve a. Tah chuanin bean te, mai te a ching a, a kar te pawh chu a hral leh daih tiin an sawi a ni. Tinzia hi hnam mawl mang ve tak atanga sei lian a ni bawk a, hlawk zawk tura huan han enkawl tih vel hi a thiam lo em em mai a. Mahse, kum sawm chhung mi ngo ho bulah a lo tal ve tawh a, an hnen atang chuan thil chi hrang hrang a hriat belh a, hlawk zawk tura huan han enkawl dan te pawh an lo zirtir a. Chhungkaw inrelbawl dan tha tak te pawh a zir chhuak bawk a ni. Tin amah pawh a changkang sawt hle a, thil tam tak tangkai tak tak te pawh a hriat phah a, chu chu amah chauh ni lovin Bushman dang te pawhin an lo hlawkpui ve leh zel a ni. Zi hi sap ho bulah kum sawm chhung vel lai mai chu a lo awm ve tawh e ti lo chuanin sap tawng hi a hrethiam thei der lova, Number pawh hi 20 thleng chauh a thiam a ni. Mahse English thumal tawi te te ang kha chu a hrethiam ve thung. Tin Zi hi a tir chuanin sakhaw mumal nei lo, biak em em pawh nei lo, Pathian tih vel phei chu ngaihsak lo a awm ve tawp a ni a. An seilenna hmunin a zir lo bawk a, Pathian tih vel chu an ngaihven lem lo. Mahse chutia sap ho zinga a tal tam hnuah chuanin Pathian chungchang te a hre chho ve zel a, Rinna lampang han ngaihtuah zui ve deuhna chang te pawh a hre ve ta a, thih hnupiah lam tih chung chang te pawh a hre ve ta a. Kristian a inpein Seventh Day Adventist a bel a, kum sanghnih-ah baptisma pawh a chang thlap a ni. Heta chang hianin Zia mitawn te hi an fuh em em tih a chiang reng mai a, Kristian ni thei tur khawpin acting lam ngawr ngawr ni lo thil tam tak leh tha tak tak a thlarau lam nun thleng pawh a hlawkpui theihna tur thil hi an lo zirtir nasa a, an lo hrilh hria tih hi a hriat reng mai a ni. Bushman ve mai, enge pawisa chu tih pawh hre lo khanin Pathian belhna chang te a hriat phah tlat mai a, a mitawn te hi an fel hle tih a hriat a ni. Mahse vanduai thlak takin kum sanghnih pathum July ni nga ah sapel tura a chhuak chu an chenna in atanga hla vak lova a ruang chhar a ni a, engvanga thi nge tih pawh an hre lo. Ramsa sehna hnuhma leh beihna hnuhma hmuh tur a awm bawk si lo. A dinhmun chu an thik avangin a Bushman pui zinga miin a that aniang an han ti a, mahse mihring beihna hnuhma emaw thihpui tur khawpa tihnatna a taksa ah engmah hmuh tur a awm chuang bawk si lova. Mahse amah hianin TB natna a lo nei a, chu chu a thih chhan a nih tih an ring ta ber zawk a ni. Tichuan Zia ruang chu a nupui pahnihna thlan bulah zalh a ni ve ta a. Zi hi a thih hianin kum 58, 54 vela upa a ni a. Fa paruk a nei hman a, a fate hi an la dam vek a. Nupui pahnih a nei hman bawk a, a nupui hmasain a thihsan a, a nupui pahnihna pawhin a thihsan tawh tho a ni. Awle, khati zawng kha God must be crazy atanga kan lo hmelhriat Mizo tena kan duh em em leh lawm em em zia chanchin tawite ka sawi theih chu a ni e. Thlertute in zavai chungah lawmthu ka sawi leh a, video ka rawn post leh tur te min lo ngaihchan sak leh dawn nia.